episode masalam panga khan Xiao chen te wak vai chuan hun pakhat an va thleng hlola chu hmuna mi lo om te chuan dragon tui chu sak tu ma nga in an beya dragon tui Xiao chen ten chu sakin an nuwa wa nei tlak takin secretary of dragon tlan chu an mu fu le a chu thil hlau chung chunga han lak zo chuan mun him lama kalin Xiao chen te chuan an thil lak te chu an hi ba chu ti lai chuan an dragon tui lak sakate kha lokalin Undead pathum te chuan Xiao chen ven nan an lo beya masela an ngam lo hle anua Xiao chen po chu ran chhuakin an ni pahnih chu haran soi san ne ka mase chu ti lai tak chuan zawi te po aran thleng ve hlol ani kha thing lian tak mai pakhat khan Xiao chen chu lo bei ngalin Xiao chen chuan alo bei na te chu lo bum thein masela Xiao chen chuan chu alo bei na te chu lo bum har sa ati to kher mai Xiao chen chuan thing pakhat chu zuan khum tumin masela chu thing chuan na tak mai chuan ran hneka Xiao chen po chuan an hnunga thing chu avadeng deuh dot chu tia Xiao chen te in bei lai chu zawi te chuan hmu nom ti takin an lo thlir boka yang ludi chuan a thian pa kao hna chuan yen khin chen khan min pui thei tur trend valley ami meichia a soi kha he meichia hi animo ti in zawi chu an lo ngai ro pui hle khin chen chuan zawi hna chuan Xiao chen chu tuna hian hual be vek ani to a tuna chuan ni kuta om ta e tin halo hrila Xiao chen po chu chaw to hle in thi te chu halo khu chhuak hial to a tuna Xiao chen bei lai trend tribe pani te hi mortal transformation realm level 7 emo level 8 an ni ve mek bok Xiao chen chuan atlan chet nge ngai ti hria in a chan po dragon tui chak tak mai a hip zo vek ba ka secretary of the dragon clan kha ha om chunga lu dai wangani hetianga ss energy chak tak mai an hi phian chak ngal thut thei ani lowa an thei bak bak tharum an mangani chuan an taksa chunglama chuan hliam na tak aron in siam thei ani chuta Xiao chen chu spiritual plan te chuan ron vialin an lo pot deuh dor maya boruak a chuan pot kangin leia chuan an pot thale deuh dor king chen chu zawi bula chuan local hnain zawi hna chuan phuba ila hun chia an hi e he ka thil pe khi ilom zong ani em ti in zawi chu alo zota Xiao chen chu theile theilo ran tho chuakin zawi hna chuan engtin nge ila dam theya unicorn khana chan him che animo ti in unicorn chuan alo chan him le ani ti chu a thathiam nga la zawi po chuan Xiao chen an thi tura akal san lai khangai tu le tin a thin chu aron rim thar le hle a tuna chuan kan ti top tak tak tuang ti in zawi chuan Xiao chen chu halo bia a Xiao chen chu ron tong chuak le in masela yang ludi chuan Xiao chen chu ngoi mak ro ti in Xiao chen chu a spirit plan mang chuan che theilo tur chuan aron man bet ngal ta mak maya yang ludi chuan Xiao chen hna chuan Undead pathum de tel lo kha chuan engma ini lo hi heta tang po hian idam chuak thei kherangem ti in Xiao chen chu halo bia a spiritual plan manga Xiao chen vi hluma tum chuan a oma secretary of the dragon clan luta wang khan a vitlang thei ho lo chu spirit plan chuan Xiao chen a om chu atok fu thei ho lo chu thilan mu chuan midang ho chu an lo phok deuh hru yang ludi chuan spirit plan tam tak mai chuan Xiao chen a chu vi hlum ngei tum chuan tran han la la in masela chung ho zong zong po chu Xiao chen a om a thlen ma chuan an ding deuh ta thuau maya chu vele Xiao chen a om atang chuan thil puak na tak hi ronin siamin atua te ma chu che thei an nom lo chu thil puak ata chu men po an meng thei lo Xiao chen chuan chu rem changa la in a thian te chu an sar khoma chung thil khu te a zo ta kha chuan Xiao chen chu alo om ta ho lo mai kao chuan chu thil puak chu dragon tui wang tura khan alo ngaya chu dragon tui chu a changlo chu poi alo ti le kher mai Xiao chen po chu chakmang kheng alo tlan chia in a thian te po chu alo phur deuh lop lopa zawi po chuan Xiao chen chu thla zalen mai du bik lovin a ho te nen chuan an zong le tran ta Xiao chen pon puk khata chuan a thian te chu lorem khomin a thian te chu Undead an ni miao wangin ni khat nu vela an lo tha chuak le mai tura chuan anga ya dar vek ma se ama pon alo in siam tha to ani kha chuti lai tak chuan tong thom chu sia in puk pon me a chuan zawi te chu alo om der to chu halo nia Xiao chen chuan puk chung anan chui thlen ma in roi pen an ngai ti chu thathiamin Xiao chen chu atlan chuak nga la zawi ten Xiao chen an lo zon mol mol lai chuan kao chuan Xiao chen atlan chia chu a hmuwa midang ho chu a hril hrangal vat bok chu vele an vai chuan Xiao chen chu umin
Trend tribe a thingkung pakhat chuan Xiao Chen chu thing hmang chuan a voma chu thil chu Xiao Chen po chuan lo dang ve ngal vatin masala chu a tek chu a powerful a tikher mai Xiao Chen anun na chu voini lala hian ti top sak mak chu an duani Xiao Chen po chu tia atlan chiat zel chuan kham chu thlengin an hnuaya chuan leia omani ti chu hria in ra le lam a kai man chuan atlan bo san thei chu haringa chak tak mai chuan chu lampang chu apana tuna Xiao Chen a tu te hi an na mai lovin Xiao Chen a tan chuan a reng puyang tha ania lo tong pong bai ve ngot po chu mani ti hlumna angani chu mai ba ka Trent Valley atanga local te hi Xiao Chen ai hian an level ala sang jok le ngal Xiao Chen nan lei omna a thleng phei che tia chuan midang ho bo chu anon thleng thla vele chi bok he anomna a lui luang hi lui satlia mai ni lovin avot maya Cold River tia an soi hial po ani rang tak mai chuan Xiao Chen chu leia chuan tlan phein masala Trend tribe pakhat chuan chu lei chu lo rap bukin Xiao Chen po chuan a balance hlo teu hle yang ludi le kao chu leia chuan on tlan phei ve ngalin chuan chevel po zawlin ari chuan alo thlir veran yang ludi chuan Xiao Chen chu a spirit plant manga va bein mase Xiao Chen chuan chu thil chu rang tak mai chuan alo bum ve ngala yang ludi on Xiao Chen a bei boy lai chuan kao khalo zuang vakin Xiao Chen chu ron zuan khumin Xiao Chen a hnunga chuan alo truma tuna chuan Xiao Chen chu han kar che ta yang ludi le kao chuan Xiao Chen chu ron pan rualin Xiao Chen chuan du thlan tur danga nei lo ani ti chu in hria in Cold River a chuan chumi te pahnih chu thi chil mak mai chu atuma a thiante a chan thei nan tal po chu lei chu ti che in an vai mai chuan chu luya chuan an tlata dial mai King Chen chuan thla aneya a thlo thei bi ka wangin chu tia lui lamatla yang ludi le kao chu aran chan ngala Xiao Chen ero engtin ma tilavina kalsan thung yang ludi le kao te zawli narite bula a hroi thlen hnu chuan ani pahnih chuan vothi an ti mai khopa King Chen chuan chu tui chu avo zia thu le Xiao Chen chu adam cho zuwa arin lo thu te chu ron soin chulai muna Xiao Chen kalsan mai chu tha in a hria masela zawli nar chuan Xiao Chen chu keima ngei na thi ti ka fin fe lo chuan ko oi lo chu ati deuh tlat Xiao Chen chu lo lang le in chu tui phone awang chuan alo boi hle a apa warte man an tum chu a mang thei ho lo Xiao Chen chuan a taksa chu ati che thei lo top akhal top ani chuta Xiao Chen chu tui chung lama chuan tlalutin Xiao Chen chuan a thina tur hun ani ngei na hreto puitu tur anom si lova thian dangte anei heklo atop na chu lo thleng don ngei na hria zawi te lama po khan chu tui chu avozia entirnan yang ludi spiritual plan chu tuya chuan an che deuh ren rona an lak chu chuan alo khal vek yang ludi chuan zawi hena chuan ka hriat chu zong chu tui chu avot hle ni ti chawani Cold River hi a hnuai lampang phei chu avot le zuala reilo te chungpon kan khang vekang ti in Xiao Chen tan dam chhuat thena hun tha engma om lo ti chu alo soya King Chen po chuan chutin Xiao Chen chu alo dam chuak ani chuan keini tang ho hian kan ti hlum le thawang ti in zawi po chu ngai tha tak chuan alo om ve a zawi le King Chen te chuan in mule ngei turin thutluk na chu an siama zawi le a thui hruai te po Trent Valley lama chuan angkal zui ngala King Chen chu an kalpel mak mai chu vele yang ludi chuan King Chen hena chuan Trent thau chuan pon lami nen inzom na siam hi an du vak lo ani kha ti in alo soya King Chen chuan unicorn nen pon inzom na thatak an nei thei thaw alom ti in a angkal du ang ngei chuan Trent thau chu inzom na thatak nei pui chu atumani King Chen tumdan chuan Trent thau hi thena siam satlia mai ni lovin immortal seka chuan lutir atum ni ngei na lang Xiao Chen chuan heta hian ka top don ani mo ti in ataksa vot lutuk che thei to si lo chu tuimong lama chuan a pil deuh ta riala chuta le midlian mai hiron meng thutin Xiao Chen chu aran eita dei maya chutio Xiao Chen a ei rual chuan thil eng vet vet pakhat thi chu sangha ka chuan a lut ve boka chu thil eng vet vet chu zote yang tak mai du om mai hi ania chu zote chuan Xiao Chen a oma secretary of Dragonland chu muta in chu vele chu sangha ka po chu aran eng deuh pat
chu ta sangha chuan Xiao chen te chu chak chhuakin chu zo te ang tak mai chuan Xiao chen chu por polenga chuan ompuin a chhuak pui ta dai churam sa chuan Xiao chen chu vaw kama chuan da in rang tak mai chuan Xiao chen a om ran eng vet mai chu nai taka chuan a ena chu thil chu Xiao chen a om atang chuan a ron chuak don ani ti hria in a lo phur hle a mai dan tur po chu alo hrelo heram sa hian he thil hi a hlutna a hria ani mai thei ni chu mai ba ka nakin zela heram sa le dragon tlan ta hian in lei chin na in zom na thatak engamo poimo tak mai a ombok ani chu ta Xiao chen a omami secretary of dragon tlan chu ron chuakin chu ta churam sa chuan chu thil chu lo man chatin churam salom lutuk chu halo lam vela heram sa hi tong thei ve de tin a tong po hi acute hle a o atang chuan me cheno pang kumruk mi velek a ang viau Xiao chen po chu lo har chuakin Xiao chen chuan kathilo ani mo ti in mak chu aron ti kher mai chu mai ba ka ahliam te zong zong alo dam vekani ti a hria chuan mak chu ati zual em a chuta abul maya ram sakyu dak mai alo om ti a mu chuan chu thil chuan a chan hi mani ti chu a hrathiam chu ram sa chuan secretary of dragon clan chu pom betin chu thil chu Xiao chen chuan alak sak mai chu alo hlawa Xiao chen chuan chu thingkung te chu ram sa chuan man tangkai na tur anei ni aringa chu ram sa te chuan leiron chia khumin secretary of dragon clan chu aron hi pa Xiao chen chuan chu ram sa chu engram sa nge shalo ma sala chu secretary of dragon clan awang chuan alo chan hi mani ti chu a hria chu thil churam sa in a hip zo tia chuan churam sa te chuan Xiao chen chu ron kal hnain chu thil chu a puar zo lo ni ngei turani Xiao chen chu ron sham khumin Xiao chen po chuan angai na chu halo hrelo viau churam sa te chuan Xiao chen chu por poleng chunga chuan tan tirin chu ta le infiam nan chuan an mang ta tak taka Xiao chen chu churam sa chuan nangin dinglami ti le dinglama kalin nangin veilami ti le veilama kalin ti in churam sa ko na lama pia nga chuan Xiao chen chu halo koi ve zela churam sa in Xiao chen na ada thak chuan Xiao chen po chu halo thodeu huai mai churam sa in Xiao chen na halo then kwal vela wang chuan Xiao chen chu rui deuin ma se Xiao chen chuan Undead pathum a thian te kha hre chuakin anni mu chu tha in a hria Xiao chen chuan a thian te omna chu thleng to in king ya ma hne na chuan king yan lu tho hun to nia ti in ma sela Xiao chen chuan thil dik lo omin a hria anni pathum te chu nimina ada nang che khan an lo la om renga eng thil ma chu in thlak le dangla mo om lo hrim chuta zet zong Xiao chen chu amang ang ta hle a fiam thuna hun po ani lo hiron thoro u ti in a thian te chu soi ma sela anan tho ho lo Xiao chen chuan angai na chu a hrelo viawa tuna hri chuan Xiao chen a thian pathum te chu an thi ani chuta Xiao chen chuan life nectar bur chu muin a thian pathum te bula chuan life nectar kha tren tho in an nei ti ni lom ni kha chu life nectar chuan a pui thei cheu chuan ka kal nge yang ti in life nectar chu la ka tumani zana lo ni chuan zawi kha Trent Valley a chuan kalin an tree ancestor hena chuan naktu ka hian Trent Valley a hian mi anong kal ngei dona chung mi ho chu kan lo pui du angem ti in an tree ancestor chuan clear card chu silna ata azalen to thule chu anomna clear card chu rei tak thlamuang taka aom arin lo thu chu ron soin engthil nge malam huna lo thleng don he dragon island a hian engza che nge mi thar lo langang dragon island a hian indona achuak mai lo mo ala chiang chhozel tura nga yang